Le chibai ule kan awmna hi Dampui zo tlang a nia ramhnuai a ni chuan tunah hianin keimi chu ahh shoot mek a ni a sawlaiah sawn pasal tha te leh production manager te an awm a chuan chuanin umm. Keimi chu hi Christopa Entertainment produce a nia, a direct a ni nghal a. Chuan hei tah hian hei kan bungrua te, ar bawm te, nihliap te a changkang khawp mai nihliap te a awm thlap a hei. Chuan a changtu tur thenkhat hi chuan an la thleng ve chiah lo va keini thleng hma pawl kan ni a, ahh kan channa tur vel kan ruahman mek a ni, a hmun tur kan siam tha mek a ni. Helai hi ka han kal kual deuh ang a. Hei buk te a ni a ral ven buk a ni hi buk te ah kan awm mek a ni chuan helai hi thing in a nih hi lung in ni lovin thing in thing in tawh eng nge sawi tui neih saw lai saw lung in nge thing in thing in a nih hi lung in a ni lo thing in. Thing in a nih hi thing in. Hmanlai chuan Zela te an tang a mi lung in an tang thin a, hei chu thing in a ni. E Mama a rawn sawi leh tlat Mama. Intisak pahin intisak pahin. Kul tih tur a ni. Aw eh va han dik em. Intisak lo chuan a sawi thei loh. Hei a hmun hi nuam reuh sin aw. Vangvat an tam ve deuh tih a ni mai. Saw laiah sawn. An rawn thlen belh zel em? An rawn kal belhin ka hria. Ka rau thla nge hlim thla zawk? Vangvat kai awl em em a hei, ani pawh lo in enfiah mek a ni vangvat a kai nge kai lo tih. Chuan tah hian buk te. Hei kan production manager a nia lo hawi lawk teh se. Bye bye teh rawh. Ani hianin ti hian aw hetah direct director emaw inti director emaw inti lo awm a umm aw aw awle sar sar kan thiam lo a ni awle sar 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 J B sar in ko che sin in chin khan hei zaitea zaitea bai. Zaitean mei a lo chhem mek a, hei hi pawimawh dawn a, kan kal kual zel ang. Umm Sarma a awm a, Assistant Director Puma a awm bye bye. Umm bye bye. E kan pi te an rawn thleng chho zel e kalkawng a harsat teh reng nen a va lawmawm em pi bye bye. Umm helai pawhin a pi pakhat a lo awm. Kalkawng a hreawm em pi ah lo bye bye rawh ah la kal thei zel e a lo awm hle mai ah kan pi tur te an nia keimi tu ah hian an ti lawmawm khawp mai hei an rawn kal hram hram a a hmun hi khua tang pan ve vang vang ngai a zip road ah motor pawh hei car pangai hi a tlan thei chiah lo va. Pick up ten kan kal a, chutiang karah chuan hei kan pi te hi rawn thleng chho leh chuan midang pawh rawn thlen belh zel ang a, kan rawn chhunzawm leh zel dawn nia. Bye bye ule.